chibai le ve kule tun kan sarkarin police constable a han la zet chu ektu party abara khai ngo tangle kan sarkar lo hron to tangin kan moral hi chetel tela engna po ni se atling nge aya soipui tu nei tha de van nei na alo ni thina wangin engki ma hian quality tha kan nei thei to lova entirnan police na la ka te po minister MLA party hruai tu hrang hrang le sarkar officer te du sakzong te chu physical le test hrang hrang atling lo ma se an tling thei zel ani kha kevung berbur kudvung berbur chhortlang manglo police kan nga ziala tlang hriat an soi kan hriat te ro ka tilo titling ro ka te nilom ni ti tongkam te kha alar em kha kha tiang boruakin min ken san duak di kheklo sarkar chuan inven zolo hlavin a boi pui turin Delhi lamami da yamang tangeya kwata om thei to lova political appointment om thei to lova mel hriat nei thatin om zia nei to bok lova dang lamna zonga thleng chiang alom chuti lai kara mitlem te chuan certificate lem le mi tu te mo exam ai an lo examin diglo takin an lo ti mu chwalo niya man chu an ni zui ani kha sarkarin thil an ti that po le eptulam te zana thlen zel chu ani hi ZPM sarkar le party mi te u in sarkar le fair taka thil in tia wanga ham thanna in mulo pha wang hian lom ro u kan hriat angin party mi te in du sagu chuak hian rampum thanna thlen lo zia chu kan hriat vekhi rampum mason na hi ngai poi moila chumi zinga chuan nang le ke hi mason zinga kan tel tho tho don ti hriain mani chau inen lovin rampum thatna jok tur I thlir zelangu eptu ten ZPM sarkarin engma anla tilo tia thu an han chwale ngot te po hi an mani ngei poin an oi chuang lo ti hriangu ram thale zual clear tu ole he channel nei tu le thu tho ve tu le clear tu zong te du sakna chi bai ve kule kan hriat theu angin sai rang thlenga rel lo lu na turin engkim pe fel ani to mai dona tuna tanga rei lo te a khwal jin le bungrua chitin phur chuan min lu chwa tak tak don ta e he rel lo lu tur hi kan ram tan mal somna ni ngei be seila he ti rual hian mal somna hlir a thlen bik lawang tiro kan hriat a tha chung zinga kan lo in buat seina tur poimo em mai chu chimral kan ni lo na tura dan poimo tak kan nei ILP hi changkai le zuala kan man theina tura siam thathin in ka hria tun thlenga ILP kan man dan chu soingai lovin kan hre thevin ka ringa mang thatho khata kan in hre chungpo hian check pe chung ILP nei lo man tur kan nei si ani hi rotna mol te ka au chhopui ve thin la hi kan ram hruai tu te ngeng a chhun phalo ani che kanga tun thlengin kan ro rel na in puya kan ILP siam thanna tur bil ala lu chi lo chu ani hi rel lo lu ma nge ya kan lo in bo chai chu kan top priority zinga kan nei angai ka hria kan ILP siam that dan tura ka ngai mol ten han soila veng tin khotin village council le local council te hi thu nei na pe ve sela khotin le veng tina namdang in lo tur te reng in VCMO local council in report mai lovin an permit copy an thelu tanga ti chuan VCMO local council te chuan an mani pualin register nei hrangin an permit a poimo zong chu ziak lutin chin chia bek ni sela an thu nei na hnuaya anom zui ngal don ti na ni chu tiang alo ni chuan permit nei lo chu khoi khuwa le venga hmun om lo turin keng ko ila dan zom lova permit nei lo le permit thi to le permita inzia kanga om lo man an ni chuan an sim rak na turin paisa choi tir le police ne na hlan mak ni ngei se ani lo po in permit nei lo mi khwal tu an mani chipui an ho tu pa emo khan dan an zum lo man chu an sim ngei na tur paisa choi tir ni ngei bok se he tianga lungrual le mu mal taka khotin le veng tenin ma kan lak phot chuan
permit nei lo le fel vai lo te chuan biruk na hmun an nei lo ti hria in an tum lo mayang tuna te hian khotin le veng tin khotlang hroi tu te hian kan huam chung thewa hian namdang ILP hmanga lo lut te hi engzat nge kan kol ti po kan hrengu do nem ni a to bera chuan kan ram hroi tu te u a chunga kan tarlan ta kang khian kan ram le nam himzel na turin enge kan ti thei ti ngai to chungin kan khotlai hma nge hian hmalak awa tul to em elen ralte sarkar thalo hnuaya leirem ra alo theilo mire theile kunha thok tu ten leirem an ra a an din chwa ve tak tak na tur chuan a khai chuak tu tur ber ram hruai tu te hian vision nei that konga le diktaka summan konga te hian leirem an lo ra ma saka ngai ani mi pui te hi leirem rap turin min be sein min du sak viau ma se ram hruai tu te zo khian do soile eiruk laka tanga leirem an ra ma sak lo chuan mire theitan din chona tur konga ping thin sum sem hian leirem min ratir hlei theilo ti kan hreto a sarkar thar policy thar bo khi kan mamo chana ni thei takang mole lagram nga ka opposition tha kan mamo kan ram politics ka han thlir wang hian kan mamo eme mai chu opposition tha ni India ram hi multi parties politics adule tul tia piang te party din theina ram kan nia hei hian chan poi mo tak mai aneya chu ruling chau ni lo opposition oma tul wang ani opposition hian omzi aneya ruling oppose tu turani kongeng kima social ringot ni lovin ruling ti dik lo te hai langa ti dik tir tu turani chuan mi hring dik tok lo fel tok lo mani ham hai ringot mai chu aduanga nga rorel ngot lo turin a siama midik le mi fela rorel tu chu a chhuat thin ani ka ngai mo deuh mai pakhat chu khothen khata abikin chung ko politics khelching tu ten opposition te portfolio te peve in an mani social theilek lovin an sangoi zon puya opposition members te an siam thina hetiang ani to chuan an du tokin sanction local chu an lo ke mia mai ta thina ni a tu nge dem tur jok po ka hrelo ruling member hian intifing takin opposition hi an kuta puara chuti rualin ham than an don ve don phot chuan ruling ang maya power han so ve vel chu rural tu ani du chan dik tak ani wang ni mo kut phor mai chu poi atilo na samai si hetiang din huna rural khol alo din to chuan mi pui chan ai hi chu insum karna nei mi alovin an ei mai to mai thina ni opposition party member chuan ati tur chu ti mai turania rural tu te hi mi pui thlan lal ni velo min ran dan chuan social ve ngot chi po ni lova a chan chu social po ni la ngai poi mo kan hlo chuang lo fo chu ti rual chuan kan thlan lal nga chuan han social se tu mai me na kan thla khau lowang a chan chu meeting atangin ro re langin na tho aniem ti te a hrevek dona sangsun zan nen lam le enganga tho tu nge ti te hriat wang ani opposition an niemo ruling an niemo mi puiten kan thlan chan chu mi puite dan le hrai hmanga min veng turte kan ram haso na tur man ruale sum le pai te dik tak le tangkai le omzenei taka hmanga rural tu turte an ni mani in thei ngila mi puite minen kol tu tura in pe te an nia an hausa thiang lo ani sum dong tu chu a hausak lo chuan an ha arinom lo ani theyang ma se politician chuan rural na achel chunga a hausak chuan diklo takin ro arela a ei ruti na ni a chan chu ani dan tu dikta ka ni chuan a hausa theilo ani rural tu ani ma a alo hausa sa ani chuan a hausang na chu atlaniam ngei turani ya a chan chu sumdon na hun anei to lo ani tunlaya ram hlut na te alo pung na sa a ram nei zaw bel hau lo po in an ram velu alo san tak viau ero chuan a total amount chu alo sang hret ani thei
hei hi chuan a nei a vor sang thut theilo kan ram ro rel na thata ka akal theina tur chuan opposition member hlem hle lo ro rel na dik ngai na ram ha so na le thatna du tak tak tu kan mamo ani India ram state pakhata lekha kan zirlain kan thian te hne na hei in ruling member te hian an ei ru ti in hmureng mai sia engwangin nge in social media lo tin ka sota kan lal huna kan ei ru ve mai do na lom an ti sam et mai ka ngai dana chuan an ram an hmangai lowa sum chau an hmangai ani kan ram politics virvel po hi ZPM lo lan ma te kha chuan ka thian ba te state politics ang lek kha kan ni manin ka hria ma se kan Christian na wangin mi mai eng chu kan za deuh zo ka alanga pawa chuan thil tha du berang chuan an la au tho mai a ma se atak taka chuan kumnga chunga hausang man lo kha an hlau ber nin ka hmu thin hei hi adik hle ti alan na chu mason na ra bi an lo tuksa abi kin compensation an lo lak fel to na phei chu an mason na ruam han sa reng reng an chun zom du mi lo thin ani chu wangin kan rama hian ruling tha hi kan mamo om chun ani lo ro rel na tha le di kom tur chuan opposition tha soisel tu mai chau ni lo ro rel na dik lo soisel theile soisel ngam opposition kan mamo ani ro rel dikapu pu editor nikir tha chubaile tunlai chu chung kwa lam har san na dam lo na in min tlak buaka thu thon lama ka thanem lo viau maya apoi ka ti hle mai tun tum chu kan ramin lalpa pathian kan tluk san na lam sai khu mana soi be chanin ka hmu ve dan toy tein bul kan tran te ang zol nei hian heti hian kan pian ve ma le ram boi ma khan a khil lok diam to le nga la ma se adik si zia hi helam ngai ven tu te le ngai ven du lo tu te tu po mai hian kan oi lo emo a thleng dik to thina a thleng me ka ala thleng zel don bok ani koshan pol te a hu howa kan kal dual dual na hian lalpa atilom to lova tin koshan hian ram le hnam tluk chiat na hian mo phur tia soibok he thu om zia chu koshan hian sum amamo huam huam talu tu hiani kan rama koshan pol ho zong zong hian tholom chi sang sang anei tam lu tuka pathian ram tholom pa ngai hi chu am ngei ngei turania soma pakhat tho te nen hian adanga building ti te le aneu ni wa tam mai nu ho tholom thalai pawalai no panglam te chuta rig rum thil lamemo abi ka tholom akha to ka tranpuina tholom thlengin tholom bom kan nga lu tuka koshan member nga piangin tholom ip ansim chuak nema member te thanem ngai taka tholom tho tura fuile financial campaign reng rengin koshan nu pa te pastor te puipa te zong zong hi kan man hlela chu wangin koshan hian pathian thu tak tharau lam inzir tir na hi number 1 a kan da man to lova hei hi tluk san na lom chan chu ani chiang khop mai tin khotina hian koshan pol eng pol po ni ro se kota sak chobia kin kanin sak moi sia ka hei hian mi tuemo mi hausa tuemo chuan kha koshana khan sum tam tham deuh an tho to chuan chumi chu enge ai zonna asum hi athiang him nge thiang him lo dik lo taka a hlep ruk nge sarkar na thok ni se ai ruk na nge rui thei thil number 4 damdoi sarkar phal lo azorwa nge ti chik du chuang lovin biakin sakna na sum an du luata an haider mia zela chu tiang mi te chuan koshan hi biruk na nan manga kha koshan po la khan thun be tum ranin an lo pom mia zela hei hi anol puya koshanin pathian min hmu'a ram tluk chian na a mon phurzia zolnei sai khu mana soilo khani tirko polan korin khwami te le kha thon korin thon khat bung thum chang som paru ka tanga som pasaria chuan pathian in dik tak englai po a atharau a omreng na turin a thi na le a thole na mangin a in thiang hlima mindin kan ni thu min hrila chu aring tuemo pum tuemo kan lo ni hian piang thar kan ni ya
pathian in kan nia a tharau chuan min chen chin ngal thin akal son zung ve lova amai ro chu tharau thianghlim du lo zawng kan ti apiangin pathian in ti kholo tu kan nia pathian tharau kan ti vui thin ani torna engemotal kan nei chok thin adik tak chuan kan ram ko hran pawh hrang te hian kan member te hne na hian pathian tharau chen na in dik tak zawk keimani hi englai po a ama tharawin min chen chil zia le a in thianghlim le dik tak zawk chu mi hring hi kan ni zawk ti hi kan ram ko hran pawh ho te pawh hian loin zirtir ngun to zawk kila tuna hian kan khotlang nun te kan ram politics le kan mimal nun thleng hian alo thianghlim to mai tur hi ania le ram dang mi te Christian an ni emo ni lo emo te pon kan ram min hmu changa Christian biakin building nal le moi deuh an ron hmu hi kan du tok mai ni na hriat tlat cholni tina biakin khataloi ho si politics a le biakin pon lama in ngei mia si lo na kan nei te hi Christian pol ho puipa te hian pathian thu min zirtir na te hian tharau atel lo ang tlat chu wangin kan ramin abo chian na hi ko hran pol ho te hian an member te min kai hruai dan hi inen fia se pathian tharau thianghlim in dik tak chu keima ni mi hring te kan ni ti min zirtir le se kan ram damna tan chuan apoi mo ber ni na lang kolnia Aizawl South angai nomin a thalom thil hle mai ole khati zong kha wenatana kan ngai thlak thei chu alo ni le ta a thu tho tu te zong chunga lom tho kan suye thu ron tho zel turin ngai thatu zong te kanin somin kanin nge nun le ani e hun man nom le vekule